Pathian lehkhabu thianghlim lo chhiar ila, Thufingte bungli chang riat leh chang kua, Chawimawi la anin a chawi sang ang che, i lawm chuan zahawmah siam ang che, khawngaihna lukhum i lu a khum tir anga mawina lal lukhum a pe ang che. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung thum chang 16. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Kan thupui atana kan duh chu beidawng suh tih hi ni. Beidawng suh i tawngtai ang. Lalpa, i khawngaihna leh hmangaihna ropui takte nangin min hmuh nawn tir a. Khawvela kan cham chhung hian khual zin duhawm tak kan nih theihna turin thu ngaithlatute zawng zawng hi Lalpa hmelma pa in beidawnna ruamah te lungngaihna te manganna te harsana tam tak min thlen lai pawh hian nangmah thlarau thianghlim erawh chuan hmasawn turin Beidawng loa ram tiam lam chu pan zel turin a en tur dik tak ina Lalpa i lam hawi tura Lalpa vawiin hun tha leh hun lawm te min pek vawiin lawm thu kan hrilh che a. Kan thusawi ngaithlatu zawng zawng te nangin malsawm la, hriak thar min thih ang che. Lal Isua hmingin i khawngaihna leh malsawmna i tihnunna dilin i hnenah kan rawn inhlan e. Amen. Amen. Eng pawh ni sela, kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang. Chawi mawi la, anin a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmah siam ang che. Vawiin a chawimawi tur dik tak Lal Isua, a chawimawi tur dik tak Lalpa Pathian chawimawi a. A chawimawi tur dik tak Thlarau Thianghlim chawimawi tute hnenah hian mawina lal lukhum te, felna lal lukhum te hi Lalpain a pe dawn a ni tih nichinah khan kan ngaithla a ni. Tunlaiah hianin beidawnna, lungngaihna manganna tam takin kan inchhung, kan nupa nun, kan fate nen min rawn nawr a, Khawvel sum leh pai duamna te, ropuina ten lehlamah chak takin thiamna chutin reng nen hma a rawn awm bawk a, a rawn sawn bawk a, thiamna leh finna tam tak te kan hmu a ni. Chutiang karah chuan beidawnna pawn nasa takin hna a rawn thawk a, hmelma pain kawng tin rengin min rawn bei bawk a. Zona bung sawm chang sawmah khan ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun inneih nan, nun tam taka inneih nan a lo kal ka ni a ti a. Chuvang chuan he ruk hmang hi he diabola he hmelma pa hian kan hriselna te, kan hlimna te, kan lawmna te, kan engthawlna, Krista thil tih theihna Pa dinglama kan chanvo ropui tak mai Krista mifing nihna te mal min sawmna te Korinthon khat bung khat chang 30 ah Pathian Pa dinglama Krista thunna ah chuan a finna leh remhriatna zawng zawngah malsawm kan nihna te hmu chhuak thei lo turin kawng tam takin min tibuai thin a ni. Sak lo nia min hriat tir te min tum thin. Philippi bungli chang 13 ah chuan Lal Isua Krista thil tih theihna zarah chuan engkim ka ti thei a ni tia tirhkoh Paulin a puan lai hian hmelma pa chuan beidawnna, mi beidawng hi an van tam em, mi lungngai hi an van tam em, kil tin hmun tinah hian lungngaia rum tlawk tlawk te, Hlim loa awm te, lungngai awm te an tam em em mai. Chung mite hnenah chuan Lal Isua Krista a lo pian dawn khan mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni tia Luka bung hnia kan hmuang khan he mitin ta tur chanchin tha, chanchin tha lawmawm em em Lal Isua Krista Thil tih theihna, Lal Isua Krista thawhlehna thil tih theihna chanvo ropui tak mai hi kan hmu chhuak anga, kan chang anga, kan chen anga, kan kalpui anga, kan mutpui anga, kan ta a ni tih rinnain kan pen chhuak anga, he malsawmna ropui tak hi kan chang tih hi hmelpa hian. a hlau hle a, chuvang chuan tunlaiah hian beidawnna in nasa takin thalaite zingah a thawk a, naupangte zingah a thawk a, nu leh pa te a thawk a, rawngbawltu ah te pawh a thawk a, mahni leh mahni intihlum te, mahni leh mahni nun intichhia te an van tam em? Psalm 42 na chang nga leh chang sawmphat ah khan, Aw, engatinge I kun reng mai. Engatinge i kun reng? Engatinge hnuai lam i bih reng mai? Pathian beisei rawh hmel damna avang chuan Lal Isua Krista hian damna famkim a awm. Lal Isua Krista hian hlimna famkim a awm. Chuvang chuan kan nun kal mek zelah hian Lal Isua Krista neitute, Lal Isua Krista neitute mi vannei ber an ni. Chumi zawhah chuan Lal Isua Krista nei lotute pawh hi thenkhat chu an tumruhna avangin, an thil tih lai an tih tawp duh loh avangin hlawhtling tak tak te pawh an awm thin a ni. Thalai duh tak, a bik takin thalaite, naupangte, beidawng reng reng suh. I zirlai khan beidawng suh. I nu leh pa hmangaihna khan beidawng suh. Pathian nen inkara tlem a i lo chauh deuh lai pawh khan beidawng suh. Kha kha tawp na a ni lo. Samsona pawh kha tluh hnu khan lo tho leh a, a sam te chu a lo to leh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A dam laia a tih hlum ai khan, a tluk hma aia tih hlum hnu ai khan, a tluk hnua a thawh leh hnua Lalpa hnena sual sima lo kir leh hnu khan a hmelma te kha a thihchilh hnem zawk a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Eng pawh ni sela, kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang, kan thlen chin atangin i thlen chin atang khan hmasawn thei i ni. I thlen chin atang khan Thlarau Thianghlimin hma sawn pui dawn che. I thlen chin atang khan in nupa in thlen chin atang khan hma lamah hian Lalpan malsawm nen a vur dawn che u a ni. Thalai ten tih tur kan nei lo. Tam tak chu kan awm mai mai. Mahse vawinia hian kan hun kal tawh te angin rorel sakin kan awm dawn lo, tun hun hmang hian rorel sakin kan awm dawn a. Chuvang chuan kan nun kawng zawh lai hi eng kawng nge kan zawh mek? Kan fimkhur a van ngai em? I nunah khan tum i nei ngai, i nunah khan tum i nei ngai. Tum nei lo, awm mai mai, mu mai mai, nu leh pa thawh chhuah sa ring, tar nu leh pa te pi leh pu te thawh chhuah sa ring a, mobile changkang tak lo neih te, zana rei tak taka men te, tlai taka thawh te hi changkan na a ni lo. Chuvang chuan heng kan nun Hmasawn thei tura kan inbuatsaih mek laiah a ni lo zawnga min hnuktu bawi kan nihna atang hian Galatia bunga chang khatah khan bawi ni lo turin Krista chuan min chhuahtir kha. Chutichuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah tang leh tawh suh u ti. Chuvang chuan Kraws-ah Jona bungkhat chang thum leh chang riata kan hmuh ang khan Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola leh hnathawh te a tih boral theihna turin Nangmah Diabola leh hnathawh, hmelpa hnathawh zawng zawng te beidawnna, lungngaihna, manganna, mahni nun intihchhiat vekna, chutiang nun zawng zawng te chu Kraws-ah a Fapa Isua Krista kal tlangin tihchhiat sak hneh kan lo ni ta. Pathian chu fakin awm rawh se. Kan nunah hian enge ni kan tum? Enge ni kan goal setting? Musician ropui Ludwig van Beethoven kum 1770 leh 1927 a musician ropui tek chu a naupan laiin piano te a zir thin a, theihtawpin a zir thin a ni. Tah chuanin kum sawm a lo nih khan Pianist ropui tak a lo ni ta a, kum 13 mi niin lehkhabu, music lam lehkhabu te a lo siam a, chung karah pawh chuan a tih hram hramna chu a nu kha nasa takin a tawngtai thin a, a nuin a tawngtai pui thin a, a beipui thin a. A fapa talent kha a hria a. Nu leh pa tam tak te pawhin kan fanu te, kan fapa te, kan tu te an talent hi kan hre lo fo thin. Keimahni duhdam zawngah hruai kan tum thin. Khawvela mi hlawhtling ber ber te an talent. Hai chhuah thiampuituten an hai chhuahna leh an fuihna atangin an nun lo beidawng tawhna atang te khan inkhai chhuakin mi ropui takah te an lo chuang chhuak thin e. Chung zinga mi pakhat chu tuna ka sawi mek Beethoven-a pawh hi a ni. A music zirtirtu leh a pa chu zungawl vei an ve ve an ni a. Chung ang zungawl vei te zuihna tur chu he Beethoven-a naupang te hianin harsa tak chungin piano a tum a, a inhlawh thin a, mipuiten an ngaithla a. A pa zuihna tur leh a music zirtirtu pa zuihna tur pawisa hlawh chhuak a. Chutiang chuan harsa takin Beidawnna khura kal mek lai pawn a bei fat fat a, a nu chuan ti hian thurawn a pe thin a ni. A nu thurawn chu ti hian a inziak a ni, Be strong my son, someday you will be great. Ka fapa, ding nghet ang che. Ka fapa duh tak ding nghet ang che. I thil diah khan ding nghet ang che. Hun lo kal zel turah hian mi ropui tak i la ni dawn a ni, tiin a nuin a lo fuih thin a ni. I pasal te kha tha zawngin fuih rawh. I nupui te kha a tha zawngin fuih rawh. I fa te kha a tha zawngin fuih rawh. I tu te kha a tha zawngin fuih rawh. In pastor in rawngbawlpui te kha tha zawngin fuih i fuih rawh u. Anni pawn fuih an mamawh a ni. Rawngbawltute pawn fuihtu kan mamawh an, tawngtaipuitu kan ngai em em thin, min fuihtu kan mamawh thin. Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hlei thei lovin tawngtai dan tur pawh kan hriat loh lai min tawngtai sak a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A van ropui em! A nu thurawn ang tak hian chhel takin he tleirawl tlangval naupang Beethoven-a hi A kal chho hret hret a, kum 20 a lo nih chuan a beng a lo ngawng ta lehlam hi, kum 40 a lo nih chuan a beng a lo ngawng vek ta, kum 20 a lo nia kum 40 a nia a beng a lo ngawn vek tawh hnu chuan khawvela music ropui ber ber leh hla ropui ber ber te hi Beethoven-a chuan ruhseh natna ta na tak mai vei chungin Heng music ropui leh zai ropui te, hla ropui te rawn phuah chhuak a, a thih dawnah chuan ti hian a sawi a ni. Heng hla ropui tak tak leh music ropui tak tak ka phuah te hi vanramah ka la ngaithla ve dawn a ni tiin hlim takin beidawng hauh lovin lunghlu kawngkhar mawi a kan niah chuan A music ropui tak tak a siam te, a hlava ropui tak tak a siam te heng hi Lalpain mawi leh zualin la ngaihthlak tir dawn a ni. He Beethoven-a nunah hian beidawnna hi a van tam awm em, mahse hmalam a pan a, Hmalam pan turin a inbuatsaih a, a thlen chin atang khan a pa zu ngawlh vei mah se, a music zirtirtu zu ngawlh vei mah se, naupang te ni mah se, zan laiah a zir a, zingah hma takin a tho va, chutiang chuan a hun lo kal zel tur atan khan a inbuatsaih a ni. Chuvangin nang pawh beidawng suh. Mika bung sarih chang sarih leh chang riat ah chuan aw ka hmelma min di riam mai suh. Ka tlu hun chuan ka tho leh ang. Thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng a nun nem thimin ka vel a bawm mi kai ang che. Thlarau Thianghlim mi kai tura i sawm duh a nih phawt chuan Thupuan bungthum chang 19 leh chang 20 ah chuvangin thahnem ngai la sim rawh, kawngka bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hi kawngka hawn chuan a hnenah ka lut anga, a hnenah zanriah ka eng a, ani pawh ka hnenah mi ei ve ang, Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpa hnena thil tha dawng turin, ama hnena thil tha hmu turin Harsatna leh lungngaihna tam tak karah, fiahna tam tak karah, thlemna tam tak karah pawh kan goal vanram chu enin he khawvela kan dam chhung kan nupui te, kan nu leh pa te, kan pi leh pu leh kan u leh nau te chawmna tura Pathianin finna leh hriselna min pek a, hna chi hrang hrang hlawhtling taka thawk chhuak turin Beidawnna atang hian hmalam pan turin tunah hian Thlarau Thianghlim thil nih theihna a sar a, kan insawmin kan inngen a ni. Beidawng suh, beidawng suh. Winston Churchill-a British Prime Minister ropui tak chuan Never give up, never give up, never give up, never give up. A ni lo zawngin, a tlan chhe zawngin, a hnung tawlh zawngin pen reng reng suh. Hma lam pan rawh, hma lam pan rawh. Inthlah dah suh. Zam mai suh, tawp san suh, kal bo san suh tiin a lo sawi a ni. John Gobart-a kum 15 mi chauh chuan a dam chhunga tihhlawh tlun tur list 27 life blueprint a siam a. Kum 47 a lo nih chuan a pindan chhunga naupang te nia a tih tur zing dar lia ka tho vang a, Bible bung khat ka chhiar ang a, darkar khat ka tawngtai ang a, kum 18 ka niin MACC ka zo ang a, kum chumi ah chuan President ka hmung a, chutah chuan Mount Everest tlang te ka lawn ang a, chumi hunah chuan khawvel pumpui hi ka fang chhuang a, chutiang chuan a tih tur a life blueprint kha 127 a pindanah a ziak a bangah a tar a, Bible karah a zep a, a lehkhabu karah a zep bawk a, zanah chhiar a, zingah chhiar a, heng ang ka thil tih tur, ka dam chhung ka tih tur 27 hi Lalpa min tih hlawhtlin tir dawn avangin lawmthu ka hrilh a che, a ti a. Kum 47 a lo nih chuan a thil tih tur hrang hrang khirh tak tak 127 atanga 103 chu a lo zo der ta mai a ni. Chuvang chuan enge ni tih tur? Enge i nunah khan i goal setting? Enge ni ka nunah hian goal setting? Kei pawh hi Lalpa in tih tur min pe thin, Lalpa in vision min pe thin. Chung mi vision min pek te chu tunah pawh hian Tih puitling tumin, theihtawpin, hrisel lo tak chung siin, chak lo tak chung siin, hma lam panin, zingah hma takah te thoin, zanah tlai takah te muin, thei ang tawkin ka la inbuatsaih sauh sauh a ni. Ronaldo te kan hria, Cristiano Ronaldo te, Brazil Ronaldo te, Messi te kan hria. An practice nasat zia, an an inbeih nasat zia. Sachin Tendulkar te Australia sarkar in min rawn chawimawi sak. Satun Sachin Tendulkar a cricket ropui a beih nasat zia te, a hlawhchham teuh zia te. King of Football an tih, Edson Arantes do Nascimento, Pele an tih te pawh nasa takin a inbuatsaih a, rethei takin a inbuatsaih a. Tum khat football an training naah pawh an ning lutuk a, hlawhchham dawn a inhria a, beidawngin a inhria a. Football an training na atang chuan a hungna khan a lawn liam a. An chaw chhumtu chu a rawn chhuak vat a, Pele chu a thlem a thlem a, beidawng reng reng suh tiin a thlem a thlem a, Pele chu gate ah hruai lut leh ta. A hnua sawi na leh lah chuan ka hlawhtlinna zawng zawng hi beidawng lo tura min fuihtu kan chaw chhumtu avang a ni, a ti. International level a goal sangkhat a tih luh ni khan Inkhel chhunzawm thei ni tawh lo. Chanchin pu chi hrang hrang ten tunge i ngaihsan ber tih an zawh khan Lal Isua Krista tiin a chhang a nih kha. Chuvang chuan kan nun zawng zawng min control tu Thlarau Thianghlim malsawmna tam tak kan dawng, kan hria loh laiin kan pi leh pu te kan nu leh pa te min tawngtai sak. Chuvang chuan beidawng taka kan awm lai pawhin Thlarau Thianghlim thil nih theihna kal tlangin tute emaw min tawngtai sakna avangin kan nun hremhmun a kal tur te chu mahni leh mahni intih hlum kan tumna te, mahni leh mahni intih chhit kan tumna atang te chuan hruai chhuahin kan awm leh thin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Khawvela President ropui ber Abraham Lincoln-a chanchin hian min khawih khup mai. Kentucky, USA-ah thing in chhe ve takah piang a, lehkha zirna tur tha pawh nei lovin thla rei lo te chauh lehkha a zir a, amahin a inzir chho va, thei ang angin thla eng hnuaiah te meihawlin lamlianah te ABC te a zir a. Chutiang reng reng chuan thei ang angin an khua an awmna khua lehkhabu kha a chhiar zo titih deuh thaw a ni. Chutiang khawp chuan amah leh amah a inbuatsaih a, nameng lovin a inbuatsaih a, beidawnna nasa takin a nunte pawh chu a rawn sawi thin a ni. Tah chuanin amah leh amah mathematics te enzir a inzirtir chawp a, ziah te a inzir chawp a, chutiang reng reng chuan a inbuatsaih a. Bible hi a nun kai hruaitu, a ziak zirna, a finna zirna, thusawi a zirna leh a nun kai hruaitu atan a hman ber. Thu tawi tawi sawifiah te, awmze nei taka sawi te hi Bible atang hian Abraham Lincoln-a hian nasa takin a tet lai atang hian a inzir a. A thianten an nuihzat thin a, engah mah ten ngai lo thin. Mahse a nunah khan tum a nei a, kha beidawnna leh lungngaihna kha hneh a. Kha beidawnna leh lungngaihna kha hnehna malsawmna, felna lal lukhum leh mawina lal lukhum kha beidawnna piah khan a awm a ni tih hriain a chawimawi tur Pathian chawimawiin a innghahna tur Lal Isua innghat zelin a nun kha a hmang a ni. A naupan lai chuan ti hian a sawi a, I will study and prepare myself and I one day when the time comes I will be ready. Tunah hian ka hun lo kal leh zel tur atan hian nasa takin ka inbuatsaih a. Chumi hlawhtlinna hmu chhuak thei tur chuan tunah hian ka hun hi ka hmang a, paih tura chu ka paih a, kalsan tura chu ka kalsan a, hmalam panin ka kal mek a ni, tiin a naupan lai atangin a inbuatsaih a ni. Kum kua mi a niin a nuin a thihsan a, kum 32 niin Illinois State Legislature mla ah a in-candidate a, a tling lo va. 1933 ah a sumdawnna a tla chhe vek a, 1936 ah a nupuiin a thihsan a, a hriatna hlauhin mi a angin a awm a, nervous breakdown neiin mualpho takin engmah kha a ti hlei thei lo, mi a angin a awm a ni. Mahse tawpsan a tum lo. 1943 ah chuan Congress member ah a in candidate a, a tling zo lo leh a. 1949 ah chuan Illinois a Commissioner of the General Land Office a thawk turin a dil a, a tling zo lo leh a. 1948 ah khan Congress member turin nomination ah a hming a lang phak lo va, mahse a beidawng lo. 1950 khan a fapa kum limiin a thihsan leh a, mahse a beidawng lo. 1951 ah a pa in a thihsan leh a, mahse a beidawng chuang lo. 1955 ah chuan Senate member, Member Parliament of, Member of Parliament a tling zo lo leh a. 1956 ah chuan Vice President ah a in candidate leh a, a tling lo, mahse a la beidawng lo. A la bei zel. Tirhkoh Paula sawi ang kha, Eng pawh ri se kan thlen chin atang hian hmai sawn zel ang. Kum 1960 a rawn her chhuak ta a, President ah an chuh leh ta a, namen lovin a inbuatsaih a, a campaign a, namen lovin a bei a. Hlawhchhamna, lungngaihna leh mangana te hian Abraham Lincoln-a nun hi an tibuai thei lo va ni. Tichuan, 1960 a lo nih chuan America President khawvel pumin an theihnghilh theih tawh loh America President sawm parukna chu a lo ni ta a. Kum 1962 khan a fapa kum 12 miin a thihsan a, President hi chung pawn a fapa te an thihsan mahse a la beidawng lo. America ram ropui tak khu Lal Isua Krista avangin indona hmunah te a awm a, chulai karah pawh chuan Lalpa a thlir a, mi te ber leh mi lungngai te a hnem a, a sipai nu pakhatin a thihsan a, a fate panga sipai an nia an thi vek a, chu nu hnena a lehkha thawn te chu a ropui em em a, mi beidawng leh mi lungngai te thian nih hi Abraham Lincoln-a hian a tum a, chung beidawnna leh lungngaihna atang chuan amah ngei pawh a kal chhuak a. Hlawhchhamna tinrengin a thiltih apiangah te, mi nuihzat te, mi dem te, mi sawichhiat te a tawk a ni. Thihna in a bulah thla a zar a, a fa te, a nu te, a pa te an thi mahse a beidawng lo. Ka unau duh tak, nang pawh beidawng suh. I awmna atang khan beidawng suh. Enge ni i goal? Enge ni i goal setting? I nunah khan enge nei i tum? I thlen chin atang khan hmasawn turin i Bible chhiarna atang te, i tawngtaina atang te, Pathian chibai bukna atang te, sawma pakhat atangin sawma pahnih, sawma pahnihna atang sawma pathum, chutiang ang hmasawn theih tur chuan Pathianin a ko che a ni. Nick Vujicic, Australia, tuna America pem ta hmanni lawka nupui nei te kha Ban a nei lo lehlam lehlamin ke a nei lo va, a sirah hian inchiruk bawr vel a rawn chawrh phei ve chu te chu a ni. Chuti chung chuan lehkha a zir a, a tet laiin intihhlum a tum mahse Lal Isua Krista nen lo intawk ta a. Tunah chuan khawvela mi lar, pianphunga rual ban lo ni mahsela, ke nei lo mahse, kut nei lo mahse, BCom te pass in accountancy ah te lehkhabu tam tak a ziak a. Khawvel hmun hrang hrangah thusawi turin an sawm a, thalaiten a thusawi an ngaithla ning thei lo. A nunah, ka nunah hian beidawnna in hmun a chang lo, a ti. Isua a nei avangin, Isua a nei avangin Nick Vuis, ban pawh nei lo, ke pawh nei lo chuan ka nunah hian beidawnna in hmun a nei lo, a ti. Pathian chu fakin awm rawh se. I nunah khan beidawnna in hmun a nei ve em? Chuvangin uluk takin lo ngaithla la, uluk takin lo inngaihtuah la, i tan chance a la awm a ni. Isai bung 62 chang sarih chuan, Nangni Lalpa hriatpuitu awm te u awm hle hle hlek su la, amah pawh chu awm hle hle tir su, Pathian chu fakin awm rawh se. Rinna kan chet chhuahna Kan beidawnna, kan hlawhchhamna, kan manganna atanga Krista hmel entuten suan an hlau lo ang tih hlasa chunga rinna kan pennaah hian Petera ngei mai pawh kha kha lawng lenga a chuan lai thlipuiin a phone lai khan rinna in a pen chhuak a, Isua en avangin tui chungah kein a kal a ni. Nang pawh tui chunga ke kal turin, rinna tui chunga ke kal turin Pathianin a koin a sawm che a, rinna i che chhuah ang zelin chung lam khi a che dawn. I thut mai mai chuan Pathian hmang ngai lo ang che. Rinna i tih thei loh, tih ngaihna i hriat loh, impossible tih ngaihna kan hriat loh kha Lal Isua nen chuan a possible, a theih a ni. Kan beidawnna atangin Lalpa lam pan turin vawinia hian Hmalam pan ila van tha em? Samza sawmpakuna changkuan atanga sawmpakhatah chuan tleirawlin engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? Perfume inhnawih te emaw, inbual fai emaw, kha lampang kha a ni lo. I thu ang zela awm dan veng thain, Pathian thu ang zela i awm dan i ven that khan i thianghlim, i rimtui a ni. Ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, awi thupek te chu ka kal bosan chu phal suang che. I chunga thil ka tih sual lo nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a. Thil sual kan tih fo na chhan, kan tluk fo na chhan chu he kan thinlungah hian Pathian lehkhabu thianghlim thil ti thei hi kan by heart peih lo, kan khawl khawm peih lo va. Chu Pathian thunung chuan hmelma pai min rawn beihna chi hrang hrang khan kha Lalpa thu AK 47 chi hrang hrang khan Setanan min rawn beihna chu Pathian thu zawkin kan lo bei let tur kan ni. Lamna te, hlimna te, tawng hriat loh leh thil chi hrang hrang a bar a mawsawla hi chu rei lo te ata a ni. Pathian thu erawh chu a ding nghet reng ang. Chu Pathian thunung chuan hmelma chu kan bei tur a ni tih ziak a ni tih Lal Isua sawi ang khan. I tluk lohna turin Pathian thu i thinlungah khawl khawm la, Lalpa hmaah thil kan tihsual loh nan. Tita bungthum chang sawmpaliah, Ka mite chu tlakchham an neih ngai loh nan hna tangkai thawkin inhmang reng turin fuih la, an awm mai mai tur a ni lo. Thalai te u kan awm mai mai tur a ni lo. Khawmaw ka nu ka pa min pe rawh tih te hi i zak ang u. A thalai zawk, a ban lian zawk, a hrisel zawk, nu leh pa, pi leh pu tar zawk te thawh chhuah sa a, mobile changkang lo lei ve te, lo intih changkang ve te hi changkanna changkang lo a ni. Chuvang chuan an awm mai mai tur a ni lo. Thil tha ti turin Pathianin thil tha ti turin Pathianin min ko a, min sawm a, tlakchham an neih loh nan. Vawiin tlakchham kan neih loh nan, thlarauah tisa tlakchham kan neih loh nan kan taima tur a ni. Kan bei nasa tur a ni. Timothea thawnkhatna bung li chang sawmpahniha i naupanna tuma in ngainep suh se, thusawi kawngah te, chetze kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te ringtute tihhmuhtu ni zawk ang che. Vawiin kan naupangna te, thlaraua kan naupanna te, tisa kan naupanna te hi Excuse a awm lo, Pathian thuin engtinge tuma in ngainep che suh se ti a ni. Midangte tihhmuhtu, midangte kawng tha kawhhmuhtu kan nih theihna turin kan inbuatsaih a ngai a ni. Thalaite hnena thurawn, i hnena thurawn tha ber chu thufing bungkhat leh bungthum a awm. Khawngaih takin lo chhiar ang che. Thalaite u, naupangte u, thalaite u. MAI, PHD, IAS emaw, Central Service emaw, Doctor emaw, Engineer, chung zawng zawng aia tha chu i hun lo kal zel tur atana thurawn tha ber, thiamna tha ber chu thufing te bung khat leh bung thumah a awm. Lo chhiar nghal ang che. Chu chu i homework, i assignment uluk takin I hun lo kal zel tur atana kawng kawhtu, kawng kawh hmuhtu tha, right direction petu chu thufing te bung khat leh bung thum khawngaih takin lo chhiar la, by heart la, nunpui bawk ang che. Zuala bung hnih chang 25 leh hnih sarih ah khan kha khuap leh thinget pangang leh pangang ten an ei zawh kum te chu ka rul leng chu ka mi te chun mualpho lovang, ka mi te chun mualpho ngai reng reng lo ang tih kan hmu a. Chuvangin sualna in, beidawnna in, kan eizawnna, kan sumdawnna, kan lehkha zirna thil chi hrang hranga hmelma pain kawng hrang hrangin min ti buaiin min ti beidawngin min ti chhe tawh mahsela, Mahsela, Lalpa mi ni chuan mualpho lovang. Lalpa mi ni tur chuan Lal Isua Krista hi ka sual na simin, i sual na simin, Lal atan, chhandamtu atan i pawm, i neih, i kir leh ngai tlat. Ka mi te chuan mualpho lovang. Ka mi te chuan mualpho ngai reng reng lovang. Mualpho kan hlau thin, zah kan hlau thin. Thufing te ah Psalm 34 na changkua leh chang sawmah khan Lalpa ṭihtute tan tlakchhamna reng reng a awm lovang. Lalpa zawngtute tan an tlachham lovang tih min kawhhmuh bawk a ni. Chuvang chuan tun huna beidawnna leh lungngaihna thil inthlak thleng chak tak mai, fashion inthlak chak tak mai, tawng inthlakna te leh thil chitin renga inthlak chakna nasa tak rawn thleng. Kan fate tawngkam ten awmdan te pawh kan hriat loh Enge an tih pawh kan hriat lo, a bik takin nu leh pa te pawn mobile on leh off dan te, mobile enpui dan te, internet enpui dan te, TV enpui dan te, thil chi hrang hrang te nu leh pa te pawh hian kan inzir ve hma kan sawn ve ngai, ka thiam lo tih rin ngawt tur a ni lo. Setana hmanruai nu leh pa te pawhin kan dap chhuah ve ngai. Chungah te chuan ṭan kan lak thar a ngai. Eng pawh ni se kan thlen chin aṭang hian, kan chhungkaw enkawlna aṭang hian, kan nupui leh kan fate kan enkawlna tur aṭang te pawhin hmasawn theiin kan awm a, hmasawn thei turin kan inbuatsaih ngai a. Eng pawh ni sela kan thlen ṭhin, sual kan simna, Lal Isua miin a hnaih tak tak chuan sual hi a te telh telh a, amah chu a sim nasa telh telh a, amah chu a keh darh nasa telh telh a, tuarna leh lungngaihna te pawh a tawk nasa telh telh a, a hmelah leh thil tih theihnaah, a hmelah leh a awmdan leh chetziaah chuan Pathian kut hnu ropui tak a rawn thleng chhuak ṭhin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Beidawng suh, Lal Isua Krista thlamuanna awm e. Tu pawh ka hnen lo kal chu ka hnawt chhuak alawm titu Lal Isua Krista en chungin, amah thlir chungin, sual simin, hawi kirin, Lei leh van hlimna leh lawmna, van tirhkohte lawmna, Pathian lawmna, Lal Isua Krista hian ka unau in chhungkua khan beidawng suh u. Ka tlan tawh che u a, ka chan chhuak tawh che a, ka hnenah lo kal la, keima'n hahchawlhna ka peng che, tiin in chhungkua leh nangmah pawh beidawnna leh lungngaihna ruam atang khan a ko nawn leh che a ni. Lalpan a thuthianghlim kan chhiar leh kan sawi te, kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Hallelujah, Hallelujah, Lalpa i hming chu fakin awm se. Thlarau Thianghlim lawmthu kan hrilh che a. I thuthianghlim Bible chang chi hrang hrang te kan sawi atang khan. Lalpa, hmelma pain beidawnna chi hrang hrang tea min beihna te, min hneh tawhna te, Lalpa, khaukhuap leh thinget pang, sualna pang leh khaukhuap chi tinreng mai ten min eichhiat tawhna atang tein Lalpa, nangin nangmah hnena kan kir leh anih chuan beidawnna piah hian beiseina, beiseina piah chuan hlawhtlinna, Lalpa a nei zawk kum te chu ka rul leh ang che, min ti vang hian i hming chu fakin awm rawh se. Thalai duh tak te, naupang duh tak te, ngaithlatu duh tak te u, i beidawnna atang khan, i tluk tawhna atang khan Lal Isua Krista hnenah i kir leh duh em? Tunah hian lo kir turin ka sawm che a ni. Ka sawm che a ni. Ka beidawnna atang hian, ka lungngaihna atang hian, ka eizawnna atanga tlak chhiatna atang hian kan nupa inkar chhia te, kan fate nen inkar chhia te, Rawngbawlna ka rawngbawlpuite nen kan inkar tha lo te, sawrkhar hna ka thawhna ka thawhna thil tha lo tam tak te, heng ang zawng zawng te nen hian ka nu leh pa ka en a, ka beidawng a, ka fate ka en a, ka beidawng a, ka pi leh pu te ka en a, ka beidawng a, ka nau te ka en a, ka beidawng a, ka nu ka en a, ka pa te, ka u leh nau te ka beidawng a, ka en a ka beidawng a ni. Beidawn eng a khat i ti ni maithei, mahse tunah hian Lal Isua Kristan a ko che a ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak lovang a ti. Ka sual simin ka beidawnna atang hian ka lungngaihna leh ka manganna thil tha lo tam tak ka lo tih tawhna atang hian Aw Isu, khawngaih takin min lo ngaidam la, mal min sawm leh a nun thar nei turin ka sual simin nang chu Lal atan chhandamtu atan ka pawm che a, Ka hnung tawlhna atang hian ka lo kir a, khawngaih takin min lo ngaidam ang che tih kan awm em? Kan awmna atang khan ban lo phar turin ka sawm che. Ban lo phar rawh. Isua Krista tan thu lo thlung thar leh rawh. Lal Isua hnenah lo kir rawh. Hallelujah! Hallelujah! Sual simin Lal Isua Krista chu Lal atan chhandamtu tana nei duh, pan duh, Beidawnna ruam atanga beiseina nunna, chatuana nun nei turin Lal Isua Krista pan duh kan lawm em? Awmna atang khan ban lo phar ang che. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Mi tam tak te hnen in lar avangin kan lawm e. Taksa na atan kan tawngtai leh dawn a ni. Rilru na te pawh a niang, ngaihtuahna na te, Lalpa heng kan unau te, thu ngaithla mek te, An taksa harsatna nei hrang hrang te hi kei chhia hlawhtling lo tak hian khawngaihna lal thut phah hma ka rawn dinpui e. Isai bung 53 chang ngana i vuakna vualtea tihdamin kan awm a ni tih min puan chhuah sak a. Lalpa Sam 103 na chang thumna an bawhchhiatna te ka ngaidam a, an na te chu ka ngaidam a i ti a. Heng Bible chang pahnih te hi Lalpa thu ngaithlatute hnenah Lalpa rilru dam lo te, ngaihtuahna dam lo te, taksa na chi hrang hrang tan Lalpa i hma ka rawn dinpui a. Jeremia bungkhat chang 12 i hmu fu hle mai, ka thu a che turin ka inralring reng a ni ti i thu chu Lalpa i chenna turin ka rawn ken sak a. Sam 107 na chang 20 na ka thu chu ka tir chhuk a, nana te chu ka ti dam ang i tih avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa i awmna van ropui atang i thu chu ngaithlatute hnenah hian Lalpa thil tih theihna nen Lalpa i rawn tirh chhuah hna i rawn thaw avangin i hming chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak, ka rawngbawlpui duh tak, ka thian duh tak, tunah khan Lal Isua vuakna vualtein tihdam i ni. Lawmthu Isua hnenah, Pa hnenah, Lelevan Siamtu hnenah, Thlarau Thianghlim hnenah lo sawi ang che. Lalpa, kan lawm e, thil mak tak i tih leh tak avangin, Thlarauah rilru taksa Lalpa, nangin hnai rawn thawh leh avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Kan rawngbawlna zawng zawng te Lalpa, nangin min ti nun sak leh la, ngaithlatute zawng zawng pawh Lalpa, nangin malsawm zel ang che. Engkim i ropuina ni se, Lal Isua hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn inhlan e. Amen.